Krista dinchanna October ninga thlan vengtute thusawi amah an hlauh avangin vengtute chu an khur a, mithi ang maiin an awm ta a, Mathaia bung 28 changli. Rom sipai ho te kha khawnge an awm ve tak? Krista lo pian laia vantirhkoh thil ti thei tak hnehna hlasa lai kha hmuh tir an lo ni tawh a. Tunah hian angelte chuan hmangaihna a tlanna hla an sa leh ta a ni. Van lam pan van mipuite an hmuh zui theih tak lovah chuan lo ding chhuakin ke khur zawih zawihin hmanhmawh takin huan kawngkawpui lam chu an pan dawr dawr a, mitdel emaw zu rui emaw ang maia kal pai nawk nawk leh an hmel te chu mithi ang maia dang ni chungin mi an hmuh apiang te hnenah chuan thil mak thleng an hmuh chanchin chu an hrilh zel a, zualko chu puithiam lal leh roreltute hnenah an tlan thleng thuai a, thil thleng chungchang chu an theih ang tawka chiangin an va hrilh nghal a. Vengtu sipaite chuan Pilata hnen lam pan hmasak an tum a, mahse puithiamte leh roreltute chuan anmahni awmna lam pan zawk turin an chah a. Thil thleng mak tak Krista thawh leh thu leh nunna petu in thil tih theihna nei chunga mi tam tak te a hruai lai an hmuh thu an sawi lai chuan sipai ro thap tak tak te hmel pawh a dang zo vek zawk a. Thu tak chauh lo chu thil dang han ngaihtuah emaw, sawi emaw na hun pawh an nei lo. An thusawi dik zia chu anmahni hnena thuneihna petu Mifela inchhal te chuan la nem nghet zawk turah an ngai mai a, mahse chutiang thil an hriat chuan roreltute chu an lawm hlek lo mai. Thil dik lo sawi turin sipaite chu an tham ta zawk a, chung thu chuan Pilata beng a thleng a nih pawhin sipaite chet danah chuan anmahni chuan mawh an phur zel ang tih an tiam ta deuh deuh va, Pilata pawh chu ngawi ral turin an tham leh zel a, ram tina theh darh atan tiin anmahni phuahchawp thu chu puang turin zualko te an tir chhuak a. Thil thleng rapthlak tak te an hmuh khan mi tam tak chuan Isua an ring a, Kraws kianga bengchheng leh buai nuaih nuaih karah khan sipai zahotu leh a hnena Isua venga awm ve te chuan Lirnghing leh thil awmzia te chu an hmuhin an hlau ta em em a, he mi hi Pathian fapa a ni ngei mai an tih ri pawh kha an la hre reng bawk a, aw lo chhuahna lam chu an thlir thup a, tunge lo tawng chhuak ta mai chu hnam dang milem betu Rom sipai zahotu leh a sipaite an ni. Khang mite khan Isua an rinna thu chu up bo theih rual loh khawpa tih varna dawnga an rilru a chiana thlentu chu enge ni le? Krista thil tih tinreng te leh khatiang taka rawng a chunga tih a ni chunga a ngawi thei tlat mai kha a ni. Khatianga sawisak, vuak thitlin, kut tuar chunga Kraws-a khaikan a nihna tak maiah khan sipai zahotu chuan Pathian Fapa nihna tak chu a hmu thiam tlat mai a ni.